na pa chuan gu chuan a le guangda fanu chu tuna hian an thuk tlang mo ti in a hlau thon mel khop mai secretary chuan gu chuan na thian pa investigator le lawyer ni bok ruain miswal pa chen o kha a chui tir mek ani ti a hriat boka shengrana pa chu amang ang ruta hle a hetiang ani chuan an chui chuak thuayang boina lian tham tak kan la tong ngei don ani hi gu chuan a le a assistant chuan chanchin engkim in hril tonin he thil hi an bo zui nge yarin ombok boina kan to ai chuan topna kan siam sakangai ni chu ati ta ngal me a Shioningi le gu chuan a ron langin Shioningi chu an in tual thlengin gu chuan a chuan a thla ho a alu tur an in thla kwal vel chu anu teipon chuak chuan a lo pe thut mai mani fa te na na chu a lo veng veng ngei mai Shioningi chu ina a hruai lut ta ngala an om dan chu zot fe in a boss le na an in kar chu a zot fe ta ngala Shioningi po in thukhu nei lovin anin ngai zong nge ani ti chu a hril ve mai bok atu ka gu chuan a chu Shioningi nu te in ron kholin to chun ei pui du thu a ron hril ta a gu chuan a po in angai pui mo a anu te som na chu a hnar bik lo to chun ei du ni nan ron lang ngala anu te chuan Shioningi ne na anin kar chu soi puin a fim khur lo ata tunma a ngai zong alo nei to thin le thin lo chu a zo chi khle a pasaratan nei chi ani don le don lo hriat adu masa ani bera gu chuan a chuan tunma in ngai zong chu pakhat a nei ve to thu soin a hrisel na lam a that lo awanga in chen ta an ni thu te chu a hril ta a alung chung chang ero a soilang chuang hau lo na chu Shioningi nu te chuan a hrisel lo thu a hre cha chu alung si tawak lo ani ang reipo ti ti pui lovin a chhuah san ta ngal thuaya gu chuan a po a hril highlight ling hle maya Shioningi in lama a ho nuwa chuan anu te chu a hmel a lo hlim lo hle maya Shioningi hne na chuan gu chuan a chu then ngal turin atita rum ruma Shioningi chuan a hre thiam lo hle maya engthil nge thleng I duat te lul thin nen tuna enga tinge ipom le si lo alo ti ve boka anu te chuan tuna nu pui po ala nei lova tuna tanga hrisel to lo chu in nei ta ula ama enkol reng reng ni buayanga reilo te a boral san che sela engtin nge ni ang then nga lang che ati mia boka Shioningi chuan makati in a hrisel na that lo thu te chu alo hre ve dai chu makati a inin mu em ni engtin nge chu thu chui hriat ti in a zot ta ngala anu te ero chuan a soi thadu hau chuang lo atu ka Shioningi le gu chuan an ron langa gu chuan a chuan inu te in ka chanchin zo che ana yem atita a Shioningi chuan o nei ye I hrisel no na wangin alung oi vak lova ilung lam chanchin I hrilem ni ti in a zot le ta gu chuan a chuan chumi thu chu a soilan lo thu hrilin a hrisel lo thu chawa hril thu a soya an pahnih chuan in hlui ram to tak ma a dingin an lo lang zoma Shioningi chuan hei hi kan in kanu le pa te nena kan chen na thin ani hi kanau pan lai chuan kota te hian ka tlan kwala kapa in pi pumin sui sak buka kanu pangpar moi tak tak te nen akan chiat vek ma ka chuan in moi tak ani thina sin le ti in anin hlui a hmule ringot po chu hlim tekin a nui var vara thei top cho in na ka thokanga I company tan chung tam tak ka hailut pokang ka hlotlin huna kan in hi ka siam thale ang ati sau sawa zan lama chuan an te hoi duna gu chuan a chuan mana mei cheno pangte kha hetiang hi ilo ni ang ti ka ring phalo reng reng a han ti le china Shioningi chuan engtin alo ti vata gu chuan a chuan heti em a ilo mel tha hi mole a han ti sawa Shioningi chuan chutianga ami hmangai tak nena chutiang mun moi tak taka te velte van an thlir dun te chu atak tak anglo hial zo ka a hriat thu soin ati ti le bar bar to a van an thlir dun lai chuan Shioningi chuan
sky lantern eng chho sep sep chu hmu in mawi ti em a thlir deuh deuh reng mai a chuti lai chuan gu chuan a chungawi rengin a put sawn sal sala an hnunga sky lantern an zawrh chu ava lei ve a chutah chuan milem ti siam dunin hlim taka an awm dun reng theihna an duh thu sam an mahni pahnih lem chu siamin vanah an thlawh tir ve nghalh bawk a hlim takin an thlir duhna hriawningin chuan gu chuan a biangah chuan va fawp zevin ka duh che a ti zawm nghal a gu chuan a chuan keipon tiin a kuah nghalh bawk in hmangaih takin an in kuah vawng vawng a hriawningin chu an inah a rawn lut a a nutei chuan lungawi loh hmel zetin a lo la nghak reng a hriawning i boss in a rawn thlah haw che tih ka hmu vek a nia then turin ka hrilh che ni lawm ni a rawn ti nghal bawk a hriawningin chuan ka nute puitling ka ni ve tawh ka tana tha tur leh tha lo tur chu ka thliar hrang thiam ve tawh a ti ve ngata a nutei chuan ani maw chuti chu min mamawh tawh vak na nge a tiin a lungawi lo sa nen thut phah chuan a thu tau nghalh bur mai a hriawningin chu a bulah chuan va thu in an in hluia a kal thu leh gu chuan an a rawn thlah haw ringawt a nih thu te hrilin a nutei chuan hrisel tha chu ni se duh lo chan tur a awm lo thu a sawi ve bawk a hriawningin chuan engwangin nge a hrisel that tak lo hria em keimah ni wanga nisin kan chhungkua in accident kan tawh laia min chan chhuah tumtu kan zinga tuar tel ve ta kha ka una pa ka ti thin khaila hria em hmuh ka chak em kha gu chuan a hi ani sin a ti ta a anutei pawh chu a rawn hawi ngalh zawk a maka tiin a meng phawk chiang ngei mai gu chuan a rawn lang le in a lung a charge zo che ani a voi leh khatah a lung chu a rawn na deuh thut a doctor pir a call nghala mahse doctor chuan a phone chu a lo thawhsan lai tak ani wangin a chhang thei me a lo mai hriang ran rawn langin yani ani nen in luah dunin movie an lo en dun ham a a phone ah gu chuan a lung din hmun a rawn lang ngal bawk a rang takin gu chuan a chu hriang ran chuan a call ta a gu chuan a chuan engmah thil hlo thawn awm thleng a awm lo thu lo hrilin hriang ran pawh chu ngai tha takin a awm ve leh mai a barah manlin a rawn lang a hriawning leh gu chuan a awm dan chuan a rilrual tina in zu a lo in mek a a bulah chuan tangshu rawn lut ve in tangshu chuan i rawn lan khat teh lul nen i rilrual hah hle niang maw a rawn ti a manlin chuan mi a tak ka ni mi pakhat wangin mi padang zong zong ka hmawla mahse tawpah engmah ka nei ta chuang lo ani hi a ti ve bawk a tangshu chuan kan din hmun a in an hmel hle mai kan rilru kan thup nana kan na leh si ani hi a ti ve bawk manlin chuan nang pawn jiang hriawning hi i hloh ve tho ani maw a ti ngala tangshu chuan nakina an natna te soidun leh zel an duh pawh in zu an in dun fo theih tur thu hrilin manlin chuan jiang hriawning chu la chhai chhun zawm zel turin a hrilh bawk a an ti dun renga hotel room pakhatah chuan tangshu chuan manlin chu a rawn kuah lut a khumah chuan mut tirin puan a sin tir thlap a manlin erawh chuan engmah a hre tawh lo a tuk zingah manlin hi a rawn harh chuan a mutna chu maka tiin a ngaih tuah let a engmah a hre tawh si lo zan lamah khan tumlawk lo thil thleng a awm palang tih a hlau leh hnuhnawh a company lamah gu chuan a office ah hriawning hi rawn lutin a bulah tangshu a lo lut tel ve a tangshu chu gu chuan a hnenah kalin hnalam thila in bia in an company in office thar tur building thar sak an tuma chumi design tur chuan gu chuan a chu rawn bei sei thu a sawi in thawkdun tura sawmna pawh lehkha a pe nghalh bawk a tin chu project ah chuan CEO a ni dawn bawk ani tih sawiin an hotu pa ber hriang ran a pa thlak tu ala nih thuai dawn thu a sawi tel nghalh kher bawk a a chhuah san nu chuan gu chuan a chuan hriang ran chu khawl nghalin ipa hian tangshu hi CEO turin a dah tih hria em tunah khan an project thar buaipui turin min rawn sawm a
tang shu ana ma nge ron kalin aron soya atita a shengran chuan kalo she leinem la thu tak du su kapati dan ve reng ani kha Mizo tho na na ti mai mai ani chu ti in a changa ma se anin biak zo chuan rang takin apa ina akal ta hala apa bula chuan a company kumrei tak alo en kol to chu pon lam mi kuta hlan a phal don tamai chu makati thu soin awa chwa chhal ta ngala apa chuan tang shu hian iti ai le I tho tur ai thokin ha takina thokasin pon lam mi ni hleinem I una pa ni so ti in thu tak lo hmel zetin lo changa shengran chuan ka una pa ni hleinem tunma tangin irin ka hlo ve ngai lo zo ka ni khamule ati ve boka apa chuan chudin hun chel tur chuan tang shu chuan thiamna le theina anei thu lo shil boka shengran po chuan a tha e so ka company te takte ason ka theina chu ka lan tir zel zo ka nge isum le pai kam mo love ka hlo le ka tho chu angei man ka thlang zo ke ti in akal sam ngala restaurant pakhata manlin le tang shuan lo langa zan masalama a buai puina wangin manlin chuan lom thu a shil ngala tang shu chuan alaka rem channa leya engthilma ati lo thu shil ve ngalin gu chuan a chungcha ngan soi chuaka manlin chuan gu chuan a ming soi chua a du lo thu shilin tang shu chuan I du lo viawani chuan enga tinge an company so iban san mai lo kan company a itan hmuna in hongsa renga nia ti in a thlema manlin chuan chu tiang ri ro put kher lo thu le gu chuan ate company chua san chu a du lo thu a soi ngala ma se tang shu mi fing na na chuan I hlutna ilan tir ve hun chia lom gu chuan atan chuan adin mun hiam ber lai atanga bei pui tu tun din huna ding tura a phena mi poimo tak chu a hria chu angai lom tortiri du lawang ti chu ka hria ma se I tortir zet lo chuan a ril ru inei sak thei ngai lawang I omlo huna che I poimo na an mu thiamang I mun ruak ruak tu ma anei lo so ati ta chat chata manlin ril ru boy tanta phubalak ka du hleinem a han ti shama tang shu chuan phubala turin ka tilo che thuron ka pe che poni heklo thodun na ni ma jok gu chuan a ril ru a ha tak tak huna chuan nangma bak pan tur che anei chuang lo ti chuan jang shoningi ka nei le anga nangin gu chuan a inei le to thungang a tha em atile ta manlin chuan a chang hau lo na chu a ril ru hne hmel ngat mai company lamaron lang le a meeting nein shengran chuan an company in inti siak na lo om tura telve an du don nge don lo zotin anin ron khoma telve ngei tha an ti in chumi tur chuan engtin nge an buai puyang ti te an soi hawa manlin chu pona chuakin tang shu awa khol ru ngala kan che ta hun che ti in awa shik ngal meeting turina lut le a an thil ti turatan chanvo buai pui tur theu in siam saklomin mani chanpol te chu thata ka thok turin an in fui hloma an buai pui tanta design an buai pui chung zong zong po chuan manlin chuan engkim chu achik ru hle a an thil ei tur la tura shoningi akal chwa dona gu chuan an film khur tura a hril lai te chuan manlin chuan shoningi chu a hua in a thik hle a gu chuan ane na an pahni chawa an buai pui theinan shoningi chu eng mo lei turin a tira shoningi chuan sister manlin ro asuri sia ti in a lo hnial ve deuh dona ni hlia pi khum thei mai lo em ni ati mak mak to a gu chuan a chuan ro asur chung chuan kal lo mai ro a lo ti a ma se shoningi chuan asur tam hlei nem ti in akal luita a gu chuan a chuan ro asur a hlau thu te chu soinwa no in manlin chuan ani du khopang khatia ka mun sanga rasur laya atan te chuan laupo thil om takani chu alo ti a thil soi chu gu chuan a chuan ngai to in shoningi building chunga atan kha
tu manhena an soi si lova manlinin alo shedai chu makati em an zawaya an tran ho na le thei top an chhuana zara design chu an pe felta a an design chu thlir hoin tha an titlang hlom hle boka alom nan zanria kil ho an rot le chop chiu zuya anin lungwal boka zanria kil ho turin an thu thap loma an hlimin an ti sap sapa chuti lai tak chuan manlin chu thawin gu chuan a laptop da na lam avapana laptop chu gu chuan a chuan a lo off lo vele zel box si nen chu hun chu rem changa la in arukin man mo takin laptop chu a khoita a zanri an kil na room a aron let le chuan gu chuan a hlim hmel chu a han ena inthiam lo na lian tak anei ngala ama ero chu ama le ama inthiam chop le in hlim hmel takin atel som vele a tangshu ron langin manlin chuan midang ron thleng ma in man mo takin a ron pana akuta chuan pen drive a keng boka tangshu chuan minlo pero a ron ti a manlini chuan a pe ngal mai thei bik lo a hmel atang chuan a hre ve hle ni ti a hriata akutla chu a khur ru dar dar le ngala tangshu chuan an ron mu hmana nge man mo ta che huna om lo ania a ron ti ve chen bok nen hre tak chungin chu pen drive aruka an company design a copy ruk na nge mai chu a han peta a